Tlangval hmeltha leh lak Jack chuan hmeichhe ho chu thu tha lo hrilhin instratut hi a nuam em em a, nimahsela inven a hmanna chang hriat hi a tha khawp mai. Tunlaiah chuan HIV kai an tam em em a, hri tha lo laka inhim theih nan Pawhfan hman mai hi zah loh tur, mipa chauh in pai loh tur a nia, hmeichhia pawn kawte bel hi pai ve ziah tur, tawn sa bawp in tawn hunah in him theih nan tiin a lo fuih nasa viau mai a. Jack-a hi tlangval hmeltha leh pian thiam niin hmeichhe 66 chuang a sratu tawh a, hmeichhia te chu nawmchen nan hmang mai mai thinin Tumah hmangaih a tum lo va, hmeichhia te chu a bumna ngaiah vawi ruk theuh bum theiin Jack chuan condom a fak thiam em avang chuan an la vek a, party na hmuna kal tur chuan sawm theuhin Jack te ang mipa hi an den ve khawp mai. Awle video hi like in min lo share sak leh la, channel hi khawngin i lo subscribe ve dawn nia, social media link hi description lamah ka dah bawk e, like comment share lamah insum lo hram hram ang u. Jack a te college ah chuan hmeichhe ngawi chawi leh zak zum hmel em em, nun ze zawi deuh Sandra i chu rawn lut ve in hmeichhe ni hawr hawr ang chi kha a ni lo va, a che vel reng reng chu kimki ve hle in tarmit a vuah reng thin a. Jack chuan Sandra i chu a eng lo dawn tih hre theiin an hmel atangin an thil neih dan tur ang kha a hrethiam tawh a, hmeichhe cher lampang tarmit vuah zak zum em em ho hi Hmeichhe ni phawng phawng aiin an awlsam zawk tih chu a hrethiam a, Jack chuan party na hmuna kal ve tur chuan sawmin Sandra-i pawh chuan a lo duh a, Jack hian hmeichhe tam tak sawmin an party hun chu nasa deuh taka chet lak a tum a ni. Zan a ni a, Jack chu party tura insiamin nula chi hrang hrang a kawp theih nan nalh tak chuan a inthuam a, Room lamah chuan awmin zanriah chawhmeh atan nghalim chhum hang chu YMNO nga lai a in a, a taksa a tih chak em avang chuan khaw zuam ve hle in party tur chuan nula tlangval te an rawn kal khawm a, Jack chuan tha taka lo chhawm chhaih vekin hmeichhe chi hrang hrang chu a lem a, an college a hmeichhe chhe lo ho a sratu deuh vek tawh avang chuan Mithar Sandra-i bawk chu an hel a, Sandra-i pawh chu an lo kawp duh ve thovin i naw hmel takin lang mah se, a chhungril erawh a sawdawm ve viau mai a. Jack nen chuan inhel nuai tum nghalin Sandra-i chuan pawhfan hi hmang ta che tiin a hrilh a. Jack chuan Sandra-i laka pawhfan hman chu hreh ve hlein a hmel en reng reng pawn hri tha lo a kai a ring phal lo va, Phur lo zet chuan pawhfan chu hmangin an laklawh lai chuan a phawi daih a, Jack chuan a vun pawh a chha em mai tia hrilhin Sandra-i nen chuan hun nuam em em an hmang dun a, an zawh fel hnu chuan Jack chu muhil zuiin Sandra-i chuan a hawsan ta a ni. A tuk zing a ni a, Jack chu danglam taka awmin hmeichhe englo chu a pen tawng pui a, Sandra-i chuan darthlalangah chuan sexy takin a number chu a hnutchhih a, Jack erawh chuan kawp chhunzawm chak lovin number chu a note reh vek a, a awm dan chu hrethiam lo hle in Rhino ang mai hian a luak chhuak a, invenna an hman loh avang khan kap thak thlenga veiin Jack chu a zung deuh reng a, a luak chhuak a reh theih loh avang chuan doctor hmuh tumin Jack ngaih a tha lo ang reng khawp mai. Jack chuan doctor chu va hmuhin a awm dan vel chu a hrilh a, doctor chuan test hrang hrang lo neiin Jack awm dan chu Rhino ang a ti viau mai a, Jack chu khawl hmanga enin a that lohna chu an hre thei lo va, doctor chuan sawi dawt ngam lovin Jack chu Rai hian a hre tlat a, nimahsela mipa rai an awm ngai loh avang chuan sawi ngam bik lovin Jack natna leh insawiselna ang hi Hmeichhe raino awm dan ang chi a ni tih a hria a, Jack hian nau a pai mek tih chu a rin dan ni mah se a hrilh dawt duh bik lo a ni. Jack chuan a awm dan dik lo chu hrethiam tanin engmah a ei thei lo va, mi huat ngah hlein a pum chu a rawn puar a, mak taka a awm avang chuan a condom hman loh vang kha a ni tih a hre thei a. Sandra-i bawk khan a awm dan chu a hriatthiam ringin a call a, a dul a len tawh em avang chuan ngaihthat lohna ngah ve tawh hlein Condom hman loh rah Jack hian a seng ve mek a ni. Jack chuan class kalin hmeichhe 67 lai a mutpui tawh avang chuan mipa thenkhat ho chuan an lo ngaisang a, Jack chu chawimawiin Jack erawh chuan a hmeichhe stratu tam chu a hlimpui tawh lo va, hmeichhia stratu teuh mahse hna dil nan a tangkai lo tih chu hre ve tawhin hmanlai kha chuan hmeichhe ngai tam an ngaisang thin a. Tunlaiah erawh chuan hmeichhe ngai tam mipa chu hlau ru vek tawhin thil hi a danglam tawh a. Jack chuan hmeichhe lama a thang chhuah hriat rengna a tar lai chuan a tuibawm rawn keh in a tal buai nasa viau mai a. Jack chuan Sandra-i khan ka chungah eng chiah nge a tih hre turin ka pan dawn tiin Sandra-i te chena in lam chu a pan a. Sandra-i chu hmu a a chunga thil thleng awmzia hriat chu a tum ta a ni. Jack chuan Sandra-i te in chu va thlengin Sandra-i nu nen chuan an inhmu a, a chunga thil thleng chu hrilh vekin Sandra-i nu chuan i rai a nih kha, nau i vei tan mek bawk tiin a lo buaipui nghal zung zung a. Jack chuan Sandra-i hnenah a chunga thil thleng chu hrilh vekin phatsan lo tur chuan a ngen a. Sandra-i chuan hmeichhe tam tak rilru nain i siam tawh a, tunah i na ve ta a nih kha tiin a chhang a. Midang biaksan daihin Jack chuan a turah a seng a, nau chu veiin a hring a, ramhuai ang tak hringin hmeichhe tam tak rilru tinatu chu tihnatin a awm ve ta a ni.